Kan channel a kan lo lom le ve ka cheu tun chu ma chuan when the miss clears the movie kha kan ron recap le do na ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sak le zel turin kan so ma cheu movie in chen na chuan nula mel thatak mai Isabeli hi lo langin ani hian psychiatrist Martina chu counseling nei turin a pan china Martina hi voi tam tak lo mu to chinin a boy na hi a khir chin viau mai mu manga nei chin hi lo ni chu amu manga chuan pawalai tak hausa em pakhat nin hian lo in ngai zongin he angai zong hian lungchi pa asom zia heta hian hadam taka omin nuamte an chen ta chhin ani he thua soina Martina chuan thil engemaw Isabeli chunga chuan a thleng ti a she thiama Isabeli chuan amu manga soipa chuan Martina chu a han chhai vela ma se Martina na pandon che atia Isabeli chuan office chu a chwa san ta dai ani Isabeli chunga a dan chu za thla ka ti awangin Martina chuan Isabeli pa chu a kol ngal wata Isabeli pa hi friend kani in ani hi lo yar lar le house ta kani a Martina chuan friend ka hne na Isabeli chu dam lo anga en kol thei to lo tur thu a shila he thua sha thiam friend ka chu a thinarim hle mai Isabeli hi psychiatrist tam takin an en kol to china ma se an tan har san a thlen zia friend ka thinrim chu anupui Claudia I chuan lo mu in ti dan danga ngai to a Claudia I hian an chung kwa chuan thingtlanga an fanu ni na inzum na chazo kan nei theinan kalarota atira chuan friend ka chuan lo du vak lawa ma se Claudia I chuan an fanu chu an chan puya ngai thu le chu tiang chu kong chuna ni thu a shila hetia soi hnuah hian friend ka chuan a pum ve ta ani Isabeli ina alo ho chuan friend ka chu a in sum zo talawa a fanu in Martina chunga a thil ti awang chuan a thinrim hle ani Isabeli chuan in soi thiama han tum viau na in hei hian a pa thin chu ati ur zwal zoka an zin tur chungchang chu shilin in siam hal turin a shila Isabeli ero chuan lo du lawin ma se a pa chuan a thu anga a lo chuan asum le pai man theina a shek tur thu in a votatlat mai chu tiang ani ta ka chuan Isabeli po chuan pum ve ta in a pa thu ang chuan in siam ve ta a atuk jinga chuan friend ka te chung kwa chu zin turin an chuak ta ani Khopuya changa hlataka kal chu an tumani maya Isabeli chuan inga ma angai lawa achung te chu an kalna hmun tur po azot lo shim shimani ti chuan an tumram chu an thleng ta a heta hian an kalna nei tu Vivian ni chuan lo lom ngala ani hian an omna hmun le avel te chu a fan pui hloma an kalna chu hmun nuam le ro pui takhi ni in a in chu alian hle a rampo a duai nge ma se Isabeli ri ruwa chuan engwak chu alang theilawa Vivian ni alo jong ve reng bok nen aning viau zo kani ma se heti lai hian mi pakhat mel thadeu hi a hmu a ming chu meta ani hemi hnuah hian meta chuan a thopui pakhat Febio a chu lo tir ve chhongin himte sam fai tur le thera lo turin a shila an pahnih chuan friend ka ti chung ko chanchin chu an soya anni hi an thona hmuna hian thakhat chung an don ti an lo she to a Febio chuan helai hmuna local chin te chu rei po an ngai lo thu te soin ma se thil chu shatakin a thlen ve mai rin thu te chu asoya hemi hnuah hian Isabeli chu pul bula a hadama a phone han in chu signal hi alo reng lo mai a thin chu arim ta em a anu le pa te hne na vakalin a thin rim na te chu avasoya an na chu eng hmun tak nge ani thu te vazotin anu le pa te la chuan eng vak ma an lo shil thadu der lo mai ti chuan mi ta hne na chuan vakalin mobile signal ani theidan tur chu avazo ta top maya hetia ti na chan chu achan te wabia ka du wang ani thu te asoibok meta chuan mobile signal a lo thu soin a hun chu tiang tel lo nuam taka man therin thu te alo shila hetia ti na chan pakhat chu an farma chuan hun nuam le moi tak tak te a wang ani a mobile signal tel lo po anuam ti taka therin wang ani Isabeli po chuan engma soi chun zom talem lawa anu a chuan Isabeli chu anu le pa ti nen an lo in bele a heta hian anu Claudia I chuan anau Alexandro an ni ni hnuwa nupui nei tur thu a shila heta hian anu chuan Isabeli chu asom ve a ma se ani la chuan lo du der lo thung hemi zan ve khan Isabeli chuan metale Vivian ni te zu in chu awa mu fu hlau maya an bulatel ve chu chak devin awa hnaya ma se ani la chuan an lo du tok der to a meta atu ka ti tur nga tak mai chuan Isabeli chu mut tui ti na kal san ta dai ani he hian Isabeli chu atilom lo deuh tlata a chan chu a mel thada wang ringot po hian meta chuan
Zua in pui du chu aringa. Ma se metala chuan chu tiang lam chu alo ngai to der lo mai. Atu kalau ni chuan Isabeli chuan meta jing exer la chu a hmu a. Meta chu tlangwal pian tha tak alo ni bok ngen. Isabeli mit chu alo la hle a. Hemini ve kyang Claudia ite nu pa chuan an fanu chu in neina akal turin an som le a. Ma se Isabeli chuan chan po chu a chang du lo ani. Hi wang hyang Claudia i chuan ama in bia ka tum ta a. Claudia i hi Isabeli nu shun ani na a. Isabeli chu angai sak ve hle ani. Isabeli hne na chuan an inkar chu thathei se ati thu te soin. Apa ni na an inkar chu ni lo se adu thu a shila. Claudia i chuan soi chun zomin. Apasal masa zo ka thi hnu a adu ber chu. Chung ko pa ngai tak le hlim tak nei chu ani thu a soya. Hemi hnu a hyang Claudia i te nu pa chu an chuak ta ani. Hetia an chuak hnu a hyang Isabeli chu. Meta le Fabio te bula vakalin. Khopuya shwai le turin avangin ta top maya. Ma se meta chuan lo du lawin. Natam taka nei thu te asoi boka. Fiam thu ti tak deuh hyang Isabeli hne na chuan. Khopuya le ta du tak tak ani chuan ke kalangai tur thu te chu ashila. Hemi hnu a hyang meta chu ashan pa a hmule in. Heta hyang an omna shi omati thu te le. A hmun chu a re lu tuka ti thu te. Chu mai ba ka anin omati thu te chu asoi boka ni. Meta chuan changin an ram moina chu ala she chiang lo mai mai ani arin thu te chu ashila. Anumna tak tak tem turina tu ka. Arwala dar nga athawa. Anna tho na kalpuya som ta a. Isabeli po chuan alo pom ve mai bok. Atu ka chuan hun takarun thlengin. Meta chuan alo ngak reng to a. Anna tho na man rua tur chu pe ngalin. Na thok ngai lo Isabeli tan chuan magdu hle maya. Meta nen chuan an na tho chin pa ngai chu abulan hanchana. Heng an na a hian na thel phya khom te. Theira choile che to swat te. An thil da khom na ti fai te atela. Heng an ti zo a hian an tho pui. Fabio le Viviani te ne na theira lo te chu an ti le boka. Heng ti hi phun noi lawin Isabeli hian ti ve ve ka. Chu chuan meta makti chu a hlo tir hle ani. Lom thu te shilin an bula chukil turin a som ta a. Ti chuan na an tho zo an pahni chuan chu chun an ei ta a. Heta hian Isabeli chuan meta chu zo na shang shang hi zotin. Meta chuan ngai zonga nei le nei lau te han zot phota. Isabeli chuan meta chu alo star hle hi ani a. Abula te chu nuama ti in. Ala ti ngai mi alo na tho te po meta bula chuan. Ati thei zel mai ani. Meta chuan a zo na chu changin. Ngai zonga nei lau thu chu ashila. Soi chun zomina nalama abuai chin e ma wangin. Midang han hmel siad le hmuna tur hun po nei chin lau thu te chu asoy ani. Isabeli po chuan ngai zonga nei lau thu chu ashil ve boka. Meta chu hne ngei chu atum ru hle ani. Ma se meta ve thung chuan chu tiang ril ru chu lau pu ve lem lau thung. Thil te an ei zo in an pahni chuan an in chen ve ta ani. Atu ka khwa alo var chuan. Isabeli khan meta chu bungroda na bula na thok tur hian alo ngak ring to a. Meta arun thlen chuan an pahni chuan artui te chu an la khoma. Hemini hian a hmalama ati pui lem lau te po. Meta chuan Isabeli chu ati puya. Ma se hetia an tho dun pa hian Isabeli chuan. Meta le Viviani te inkar in hnai tak chu hmu in. A thik tatlat mai. Viviani ne nan inkara chuan in chan chat na mai ni lau. Thil dang a ni in a ngai tlata. Chu mini ata na an hna te an zo hnu a. Isabeli chuan meta chu chu ei tura somin. Ama nge in an ei tur chu asyam tur thu te chu ashil boka. Ma se Isabeli hian ei siam chu athiam mi alo hi alo ni a. Ma se Isabeli tan chuan van ei thlak takin. Fabio chu alo hnai hlawa. Ei rong bol puya som ta ngalani. Fabio po chuan alo pom ve maya. An pahni chuan Isabeli te na a chuan. Ei rong an bol dun ta a. Ei rong an bol la hian Isabeli chuan. Fabio chu meta le Viviani te inkara zota. Fabio chuan lo shil fia in. Meta le Viviani te chu nau pan lai chang in kom nget tak an ni thu te le. An pahni chuan unau piang hun ang maya in ngay na an ni thu te chu asoya. Hetia anin biak zel na a hian an san chin te in shil tonin. Fabio chuan anun hlui chu Isabeli chu ashila. Hun masalama Fabio chuan. Sarka sa na ato chin thu soin. Chum khatsu khopa khata perform tura akal thu asoya. Hemi chum hian van duain. Ache swal ta hlau maya. Ache swal na awang hian a tho chun zom thei lau thu te chu asoy ani. Hetia tho chun zom thei lau la hian mitanen in shia in. Ani hian a tho na farma thok ve tura som thu le.
chuta chang chuan a thaw tak reng thu te chu a hrila zanria e hun chuan me ta po chu lo thlengin Isabeli nen chuan chu an ei ta a heta hian me ta chuan a thil ei chu Febio siam ani ti arin thu a soya Isabeli phat ngai na shelo chuan pum ta tupin Febio hne na chuan Vivian ni na anin kara zo thu te po chu a hrila me ta chuan soi chun zomin Vivian ni chu a hria thei china an chung ko member ang mai ani thu te chu a soya me ta a hodon chuan Isabeli ni anin kara engi mutaka omang hian na lang to a anin biak dan te chu ma angot chu ni to lawin an in ngai na to hle a he hian Isabeli chu atilom hle ani Frank le Claudia ite chu lo let le to in Isabeli danan mu chuan an lom hle maya ama zung a in Isabeli chu lo hlim melin harpo alo har chaphian boka metanin chuan Isabeli chu an kom chun zom te thina chum kha chu Isabeli hian meta hne na Claudia i chu anu tak tak ani lo thu le anu tak chu cancer na awang aboral to thu a shila anu aboral hian Isabeli hi kumsom pathum chawala ni nge hetia anu aboral nuwa hian apa chu ahnalama boy the chin em awangin na tu tlei mai ani thu te chu a shila metanin anin sha chan tak tak nuwa hian Isabeli chuan anun chu nuam ti ve ta viawin an lai lok na ti po chu nuam ti ve ta hle ani ama mai ni lawin anu le pa te po chu me ta pui turin a som ve ta hiala Claudia ile Frank te po chu Isabeli nen chuan anin zom na chu angit ve ta tial tiala Claudia i phei chuan chung ko hlim tak an ni the ring hialani hemi hnuah hian Isabeli chuan Frank te pahnih chu ei khom phalna dilin heta hian Vivian ni nen ei rongan bol tu thu te chu a soi boka he thu an hria hian Frank le Claudia i te chu lom hle in makan ti hle boka Isabelin ei rong bola tum ti an hria ringot po chuan an lom hle ani ti chuan ro manna angin Vivian ni nen chuan ei rong chu an bol ta a hetia an pahnia ei rong an bol lai hian Isabeli zin chanchin te chu Vivian hian zotin an soi dun bokani khochin ti an han in chuan ro chu asur mai don an hria ta wangin zanria churan ina buat sayan rota ti chuan zanria chu an kila heta hian Isabeli chuan meta achan puina lama athil tun te chu midang hne na chuan a shil hloma Claudia isu Frank anen an in ton dan zotin heiba ka hian in nei tur khop hiala an in hria dan te chu azota Claudia i chuan changin apasal boral hnu a rovel chungchang ti fel tura loyara mamu na achanga Frank anen chuan in tung an ni thu te chu asoyani hetia soilai me khan ru group ani hian na chuan an lo lu thut maya anni hian Frank te chung ko bungra hlu tak tak te chu ruk tumin ma se an be se angin an se theilawa achan chu me tele Febio te wang ni in anni hian an lo hne lo viawa engma an ruk ma in an tukdol manani hetia an ti fel nu hian me ta chuan Frank hne na chu tianga mi swalan lo lu thea wang chuan ngai dam te dilin anulama chuan a thlen to lo nan thei to ban chwa tur thu te chu a shil boka thil thlenga wang chuan room chunga mi te chu an lo la phili hle maya hei hi lo she thiamin Vivian ni chuan boruak ti hadam nan zu in ho chu arota chu chuan an boruak rit tak chu ati zia ta hwai ani hemi hnuwa hian Vivian ni chuan an hlui chen khatte suin chum kha chu metanen software company an mu chwa thu a soya hei hi har satna awanga an shal tak thu te chu a soi bokani he an shal na sum hian meta chuan farm hi lo lein a leina san chu khopui nun ha thlak lu tuk pem bo sana du wanga ni thu te a soi boka hemi hnuwa hian Isabeli chuan meta chu a falina bia a Vivian ni thu soi chu soi chuakin villa le farm nei tu ani ti a shil lo chu makati zia ti a soya meta chuan changin nun hadam le pa ngai tak nei the du thu te chu a soya asum nei wang chawin mi in an endan chu danglam lo se adu hi alo ni a hemi hnuwa hian Frank le Claudia ite chuan Isabeli chu bia in ingi an soidon ti po Isabeli hian a shelawa Claudia i chuan Frank hne na a fanu chunga chuan ril zau tak pu a aril ru zong zong phor turin a cha a Frank chuan anun hlui Isabeli nu ne na hunan man dan chu soin Isabeli nu chuan rin lo san thu a soya hetia arin lo san ti a hriat nu po hian Frank chuan a chen du lo thu soin a chan pakha chu ama hi hnalama boy takani awangin anu pa inkar chu alo ngai ven tok lo ni a in hriat wangani he ani nei na kara boy na hi ama thiam lawa angai thu soin poeti em awangin in chen chu adu lo hi ani a hemi hnuwa hian Isabeli nu chuan cancer a veiti chu a shil thu soin he thu a shil meu hi chuan lo na sat tu thu te a soi boka
Hemi nuwa hian Isabeli chu kumsom pathum mi chawani in aboral tak thu te asoi ani. Frank ka chuan hetiang thil thlenga wang hian puya ti in ala in thiam theilawa. Hi wang hian Isabeli hne na chuan chung ko pa ngai tak an din le theinan chance peturin angin ta topani. Heng thil thlen nu hian Isabeli chu angui deuh ruya. Meta chuan ron chaw phur tumin wak turin a soma. Ma se Isabeli chuan ruma shwai da zokin hunan mangdun da zokani. Atu ka Isabeli chuan meta chu mang tha tumin a zonga. Hemini hian Isabeli te chu khopui lama an let to donani. Ma se meta chu amuta der lau mai. Uncle don chep ti a Viviani le Fabio te chuan mang tha ron tumin thil pek ti anon pe a. Ma se meta chu atel ve mi alau mai. Ti chuan khopui lampan chuan an kalta ani. Hetia an kalla hian Isabeli chuan meta chu amuthuta. Apa hne na chuan kar chu ti ding turina shil ngala. An han in mu chuan in kara chuan inge mutaka umti asya the ani. Ti chuan Isabeli chuan apa hne na chulai hmuna umala du thu soin meta nen chuan nun man chun zoma du thu soi tamaya. He thu asya tir hian Frank ka chuan arem ti lau dewa. Afanu chu tianga kalsan top mai chu asya dewani. Chu mai ba ka meta chu huan enkol tu ve mai ani awangin a ring lau dewa. Ma se metan vila ni tu dik takani thu te shil chuan Frank ka chuan ngai thatakina fanu chu meta omna hmunala cham ve chu aphal sakta ani.